A inkhawm tan zai kan rel chho mai ang a, hei vawiin ni an i thlui na a ni a, hei vawiin chu kan tlai deuh daih mai a. Dar 12 ri der tawh mai a tunah hian. A hmasain he Pathian thuthleng hi lo ngaithla ang u. Isaia bung 66 chang 12 atang hian an chhiar a ni. Lalpa chuan heti hian a ti, a ti si, Ngai teh u, remna chu ni. Mipui angin, mipui ang maiin a hnen a hnen thil ka luan tir anga, hnam tin ropuina chu luite kuang liam dul dul ang maiin a hnen thlengin ka luan tir bawk ang. Tichuan chu chu in in hne anga a hmathlak ang che u, a ban chungah chuan a tum tir ang che u a, mi a nuin a thlamuan angin ka thlamuan ang che u. Chuti chuan Jerusalem-ah chuan thlamuan in in awm dawn a ni. Tin chu chu in hmu ang, in in thinlung in thinlungin in hlim ang a, min duhte pawh lo bet hring dup angin a duah hluah hluah ang. Lalpa kut chu a sialhlawhte lamah a awm tih in hria ang a, a hmelmahte chungah a lung ni lovang. Tih thleng kha nia kan Bible chang chhiarte leh kan thuan tih rik te Lalpan kan za tan thlarau in mal min sawm sak theuh rawh se. Dah kan sang a, ka rilru ah hla pakhat a awm a, Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chu va lang tih kha. Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chu va lang. lehna turah pawh chuan nangmah min kirpui tur che in hnenah kan rawn dil che a ni. Tin, tun huna i hruaina chaw hi kan duh tawk lo. Zanin kan hun hman tur zawng zawng te pawh Lalpa, nangmah min hmanpui leh tur che in kan sawm tak meuh meuh che a ni. Helai hmuna lo kal zawng zawng te hian Lalpa, tun hunah hian kan duh leh kan beisei chu Thlarau Thianghlim a ni. Thlarau Thianghlim zalenna tura kawng hawn dan kan thiam lo ve. Vawinia hian Lalpa, keimahniah hian nang lo leng la, nang lo lut la, i Thlarau Thianghlim duh dan ang zela kan kal ngam theihna turin le he kan lei leh ka hian kan mihring duh dan leh kan mihring ngaihdan a i thu hi a chhah chhuah lo a. Thlarau Thianghlim duh dan ang zela Lalpa, he kan lei leh ka hi man a nih theihna turin tun hunah hian kan lei leh ka hi nangmah min tih thianghlim sak tur che ni khawaihna kan rawn dil che a ni. Vawiinni kan hun man tur zawng ngawt zawng i kutah kan rawn hlan a, engkim kan tih hi nangmah ropui nanah min hmansak tur che in he mi khawngaih a min chhandam tu Lal Isua mingin kan rawn dil a che. Vawiinni ah hian a hranpa program han duan bawk a, ani thu a sawi anga chutiang khatiang chuan kan ti ang tih kha program a awm lo a ni. Vawiinni ah hian Davida atang pawn Pathian thusawina tur ang chi ang kha rawn inruahmanna a awm chuang lo va, Vawinia hian thlarau he zalenna tur ni a ni tih kha kha kan hriat a, thusawina tur pawn thu kan sawi ang a, amaherawh chu kan hriat hreuh angin hei chawhnu lam hun a ni ber tawh a, thusawi tur pawn a chin tawk te kan thiam a ngai a. Kan duh berah chuan kan zavaia thu kan sawi ho theihna chu Lalpa faka zaia chawimawi ho hi kan zavaia kan rawngbâwl theihna a ni tih kha kan hriat a tha a, theihtawp kan chhuah dana ṭan kan lak thar a ngai tak meuh meuh a, thlarau a zalen loh chuan khawiah mah hian engmah hian nuam thei lo, chuvang chuan thlarau hmun khat ni tura kan in Buatsaih keimahni pawh kan inpum pek a, a tul chuan a hniam thei ang berah kan nun hi kan dah zel a ngai a ni. Kan nun tlangsanna zawng zawng te dah tha vawi niah hian kan inpawl khawm a pawimawh tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan hla an sa leh phawt ila, tiang chuan kan hla hruaitute khan hla an nei eng aw? Chu chu. A khawhran atanga rawn thlan a ni bawk a, i in sa phawt ila, i aw Kalvari thing chungah chuan ka hreng ropui hau tih maw? Aw, chu hla chu hun hawn nan Aw Kalvari thing chungah chuan. Aw Pathian Thu Thianghlim kan chhiar nge? Johana phun khat bungli Chang khat atanga chang ruk thleng hian duh tak te u thlarau na zawng chu ring suh u, thlarau te chu Pathian lak a mi a ni nge ni lo fiah rawh u, khawvelah khawvelah hian zawl nei Suak tam tak an la chhuak dawn si a, hei hi Pathian thlarau inhriat theihna tur chu a ni. Thlarau eng pawh Isua Krista chu mihringah a lo chang tih tantu chu Pathian lak a mi a ni. Isua Krista chu mihringah a lo chang tih tan lo erawh chu eng thlarau pawh ni se Pathian lak a mi a ni lo. Chu chu Krista dodaltu thlarau Lo kal tur inhriata kha a ni a, tunah pawh khawvelah a awm tawh reng a ni. Naute u, Pathian mite in ni a, nangmahni a awm chu khawvela awm aia ropui zawk a nih avangin hnehna chu in in chang reng tawh asin. Ani chu khawvel a mi a ni, chuvangin khawvel a mi angin A tawnga khawvel mite pawhin a thu chu an ngaithla thin. Keini hi Pathian ta kan ni a, Pathian hretu chuan ka thu pawh a ngaithla thin. Pathian mi ni ve lo chuan ka thu pawh an ngaithla duh thin lo. Hei tak hi. Dikna thlarau atanga thlarau dik lo kan hriat hran theihna pawh a ni e. Lalpan a Bible kan chhiar te kan zah tan Lal min sawm sak rawh se. Pathian hmai lo tawngtai ang u. Hallelujah aw Lalpa kan fak a che. Lalpa Pathian nung leh engkim ti thei i ni a. Thudik tan thil tha ti i en san ngai lo a ni tih ka hria e. Vawiinniah hian Lalpa rinna ka unaute hnenah Thlarau dik leh dik lo hmuh tum hunah hian hriat a tul hle a ni. Chu chu thlarau mita min tih var loh chuan Lalpa i pawi kan sawi thin a, a changin sual Setana hnathawh zawk te puih chang kan lo nei thin a ni. Chutah chuan Lalpa i thlarau thianghlim puihna kan mamawh em em a, vawiinniah hian heng ka unaute hnenah hian Lalpa a taka kan lo thawhna min lo thawh tir ve tawhna te kal tlangin Lalpa He thlarau dik leh dik loh hnathawh hi khuan chhuah ka rawn tum a, nangmah ka hmui kawngkhar min ven sak la, ka sawi tur chin tawk chiah sawi thei turin chakna tharin min thuam ang che. Heng ka unaute hnenah pawh hian an hriat atana tha, Lalpa nangmah an rinna kawnga Lalpa ral an dona tura Lalpa hmanraw tangkai tak a nihna tur chin chauhah an beng Lalpa ti var la, A nih loh chuan an beng thup sak ang che. Aw Lalpa kan Pathian vawiin nia min kaihhruaina ah kan lawm a, vawiin nia bul min tan sak tawh a mangin a tawp thleng i thlarau thianghlim a min awmpui turin kan rawn dil nawn leh a che. Heng hi min chhan lam tui fapa Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin ka rawn dil e. Aw tuna Johana thawnkhat Bungli kan rawn chhiar ang khan tun hunah hianin thlarau dik leh dik lo hi hriat hran hi a lo har em em mai a, a tak aiin a lem hi a ang reng mai si a ni. Kei pawh Lalpa ah he thlarau dan hi min zirtir hma chuan hlim ruihna te lau te hi Pathian atanga chhuak vek emaw ka ti thin a ni. Nimahselangin a lo ni reng reng lo mai a, he Hlimruihna thlarau kan tihah pawh hian Pathian atanga chhuak leh Satan atanga chhuak a lo awm a nih chu. Chu chu Satan atanga chhuak chu tuna kan Bible changah khan kan hria a, Lal Isua Krista he taksa ah a lo chang a ni tih tan lo tu chu Satan atanga chhuak a ni. Lal Isua Krista taksa ah he mihring taksa angin a lo chang a ni tih tan tu kha chu Pathian laka mi a ni fiah takin min rawn hrilh a ni. Chutah chuanin kha thu mai khanin i ka harh zo lo a nih chu kha Bible thu hmang khan mahsengin Lalpan a tak takin min han hruai a, Sanghnih 12 khan Lianpuiah rawngbawlin kan va kal a ni. Kei chu Lalpa ina min hruai chhuah tan tir hianin ka kutah hianin tha te ruh te hi min pe a ni. Mahse engmah hriatna chu ka nei lo a Lalpan ka kut I kut ka hmang dawn a tih khan hei hi a thah lai hi a kawi a, a ruh lai hi tliak a tih hre chuang lo khan ka kut kha a hmang dup mai a, tikhanin ruhna te thana ten damna an lo chang a ni. A letling zawng atangin i a letlingin i piang a mi an tia ka piang chuang lo va Lalpa min pek a ni a, chutih lai chuan thlarau mi nih hi ka hlau em em a Lalpa min pek tih te khan a zak a, ka nui mai mai thin a ni. Tichuanin hun a lo kal zel a, Lalpa rawng ka lo bawl ve tan ta a, ka direct deuh deuhin ka rawn sawi mai dawn, a chhan chu a chip chiar kha chu a rei dawn a. Lu chung kut nghah tawngtaina hi Lalpan ka talent min tih phun sak leh a, chutah chuan dam lo te an dam a, kei pawhin Lalpa hi a lo va rinawm tak tih ka hmuh chhuah. A hna ka thawhna a rawng ka bawlna ah chiah Lalpa thil tih theih zia ka tem ve zel ta a. Ka rinna kha tih phunin a awm telh telh a, amah kha rin tlak a nih zia min hriattir zel a ni. Tah chuanin Lianpui kan va rawn bawl chuan Lalpan cancer te a ti dam a, ti chi hrang hrang hnar thi reh thei lo hmunpuia an pan tawh an beidung rawn haw leh te kha khang te Lalpan natna chi hrang hrang a ti dam a ni. Chutah chuanin Pakhat hi a rawn kal ta a ni. A hming chu sawi lo mai ila, kan nu hi kum hum lai kum betin an a tawh a, kan rawn zawn lut dawn nge an ti ta a. Chuan kei chuanin Lianpui khua kha ka vawi khat kalna a ni a, kan thleng a, rawngbawlna kan nei a, Sunday School Hall-ah riah hmun team hoin kan nei avangin a bak kha kan chhuak tawh lo a ni. Chuvang chuanin thlen in pui ka ka ipte pui banna ah chuan kan nghak reng che kan lal ber tih phuahtu Pu Saikhuma in kha ka thlen in a ni a, ka ipte pui ban nan chuan min hman tir a. Chuanin hall ah chuan kan awm tawp tawp mai ni camping te kan buatsaih a, tah chuanin ka pu khawi khua nge ni a ka ti a, a lianpui khua hi ka ni a a ti a. Lianpui khuai nih tho chuan naktuk ah hei camping hi kan zo dawn a, rawn inzawn lo mai ulang i naktuk kan chhuah tlai ah in inah chuan ka rawn kal a, tungtaina chu ka rawn neih sak mai dawn che u mi inzawn vel chu buaithlak em mai kum thum lai khum pet a nih tawh chuan ka tia ni ni e ti a. Chuan mawl mak takin kei chu Lalpa thu hi ka awih tawp a, enge enge tih ang hi enge ka ngaihtuah ve lo a ni. Mi nunah hian Lalpan min buai tir ve lo va, mi in Lalpa kawnga an line tura an kal chuan puihna thinlunga ka kal a nih loh chuan Lalpan kal pawh phal lo a ni. Thinlung thianghlim taka puihna thinlung nena ka kal chuan Lalpan kawng min hawn sak a, engtin nge an ram a nih teh reng, enge va fiam tih vel ang kha Lalpan a phal ve miah lo va, chuvang chuanin Tun tum pawh hi Vita hi puihna thinlungin ka kal tawp mai ni. Khatia ang thinlung kha Lalpan a lo en zel a ni. Ka sawi tawh kha hmanni ah khanin. Chuanin camping chu kan zo ta a, chutah chuanin ka va tawngtai ta a ni. Tah khanin Thlarau Thianghlimin damna a tan damna kan dilsak ka tum kha a theih loh reh ka pi ramhuai nia kha ka ti ta char char a ni. Ka zak si a, fanu nula a nei a, an fanu nula chu lo awm a ni. An thenawm te khan an hriam tih pawh ka hlau a, zawi deuh a tih ka tum a, mahse tah hian hei thlarau mite kan ni a, hei thlarau pam chu hriat hi kan aw pawh ni tawh loin Tah hian thlarau mi rawn pam a ring tak tak ni khan mi rawn tih tir tawh sia ni. A tih ngaihna ka hre lo a, Amen ka pe ta a, ka pi en tih i ku chhung an ram huai lung awm teuh a, chu chu tunah hian a hnawh chhuah mai thei lo a, zan inah hianin inkhawm banah team ho a kimin kan rawn kal ang a, Lalpa hnenah, Lalpan hnenah chang ngei ngei ang kan rawn hnawt chhuak vek ang Isua hmingin ka tia ni. Ui min rawn hnawt chhuah sak vat vat rawh u, min ti thi duh si lo a, min ti dam duh bawk si lo a, tin min chhang a ni. Chuan ka khawngaih ta em em a, kei chu ka mawl mang ve a, tikhan team ho kha chaw kan ei khawm ta a, chaw ei lai khan ui kan dam lo pin a mi kha ram huai lo pai teuh a, eng team ho ka la ngai kan tia, kan speaker ber khanin dawhkan hmai atangin min rawn sik hlek mai a, ui an chhungte hi mawni ka ti ta, ka inthlahrung lutuk a ni. Mahse lengin kan speaker chuanin he thil hi a ruk deuh a kan thaw ngai dawn a, khawtlang zawng zawng pawl pawh then thei then hrang thei khawp a ni a kan hnathawh tur hi a ti ta mai. Ngati nge mawni ka ti engmah ka hrethiam lo a ni. Chuan inkhawm dar a ro ri a, kan va inkhawm mawp mawp a. Chuan kan thiannu Tete hi biakinn chhung atang khan a chhuak thei ta tlat lo a ni. Tah chuan Lalpa in a rawng ka bawlna ah talent hi min tih pun sak a, thlarau dik leh dik lo hriatna hi min ti ve tawh a. Chutih lai chuan tah chuan kan speaker tho mipa Pu Buanga khan ma engi An lung kha maicham hnuaia thufung bawm kha a rawn nawr chhuak nawk mai ni. Tete pawh chu Lianpuia a hawi khat kalna a ni a, Lalpan zia hmanga a hruai a ni. Chu a zia chu zia a hruai chu Lalpan. A hrilhfiahna kha min pe zel a, an inzin atanga min hrilhfiah tir zel a tikhan kan inzui dup mai ni chu tui pho ro ro a. Ani chu tikhan a va kal rum rum a zia an han chang a, mi inah an kawk a, chuan tah hian thil dik lo a awm a, ka pi kan lo en lawk mai kan tia trip hei trip an tih ang hei ruihna ang te lian deuh te kha kan phawrh pawp pawp zel a ni. Chutiang ang chuanin Lalpan kan pahnih khanin a zechan kha anin a hre miah lo a, kei a hrilhfiahtu a Lalpan min hmang si a, tikhan kan inzui thin a ni tin bik angah pawh tah chuanin thuthlung bawm kha kan tawngtai a ni, thlarau sual a awm a ni tih kha hei ka feel thei a ni, chu hriatna Lalpan min pek tawh avangin thlarau thianghlimah chuanin a rawn inziak vek kha. Hei mur ang te, vawt ang ten a rawn awm tiraw? Thlarau sual ah chuan a rawn sa pup pup mai ni chu thlarau sual a awm kha kan tia ni. An upa te pathum kha awm ve rawh u kan ti a, Lalpa hnenah engtia tih tur nge tawngtai rual ang kan tia kan tawngtai rual. Lalpan a neitu hnenah pe leh rawh u tih lo thleng a nih chu. Mawl mang tak mai khan a neitu hnenah pe leh rawh u Lalpan a rawn tia ka pu khawiah nge a neitu hi kan ti ta a ni. Tlai a inṭawngṭai kha a ni a, an ti ta. Chuanin tikhan kan va zawn phei ta a ni. Chuanin khumah he ka rawngbâwl hna hi Lalpa a chhanchhuahna hna a nih loh chuan Lalpan sawi a phal miah lo kan let leh lawk. Sanghnih sawmpahnih a ka rawngbâwl hlawm chu Zoramah mai pawh ni loin chhiap ram thlengin kha rawngbâwlna kha chanchin kha a thang a nih chu. Tah chuanin kan inkhat hian min lo hmuak a nih chu kha kan rawngbawlna chanchin ngaithla tur khan Pathian mi vek si kha. Chuanin min lo kawm tum a ni, an han ṭheh hawn an tum a, Aa Lalpan sawi a phal lo a, kha ka ti tawp mai a ni. Hrilhhai deuh khan an chhuak vek a nih chu. A chhan chu Lalpan thlarau bo te chhan chhuah nan a nih loh chuan he thu hi sawi a phal lo a nih chu. Chuanin inkhuaah hian sawi a ngai tlat mai a, a chhan eng nge ka hre lo, thlarau bo chhan chhuah tur an awm aniang. Chuanin tah khanin ih khatia team ho kan va kal thuthlung bawm kan han kal kha tah hian kan speaker chuan eng nge awm a ti a siam tawp hnenah khan Lucifer a ti ta nih chu. A ti nge Lucifer a awm si biakina i dah a ti ta. An piang thar lo em a dah rawh min ti a ti a ti ta nih chu. Chuanin tikhanin amah ah khan thlarau sual kha maw hei mu ang hian a mit te lo pawm a nih chu. Lalpan a kut kha en rawh min tia a kut a thuk ru tlat a, a kut kan han la chhuak chu a tin hi hei kan ngai lo sum si kawm ang hian lo awm vek tawh nih chu a tin kha hneh sak rawh min ti bawk a ni. Chu Lalpan then thianghlim hna min va thawh tir a chuanin Amah khan in maw, amah a awm sual luh phungtu khan amah kha a inpuang tir thei miah lo a nih chu. A lu chungah tuk kut nghatin kan tawngtai a, ka pi khu nge in inthawina tiang, Lalpan ka kar rawn hmang a, an pan a rawn la zel a nih chu. Khawnge in inthawina tui, khawnge in inthawina I ramhuai no nena in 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 phone a thir hrui tih kha ngai nih chu chung te chu lo nei vek a nih chu tan la si te nena chuan mihring nun na engvangin lak tawh pathum an hming pawh sawi vek khang kha chu sawi lo a ngai lo anga pawimawh chin chin ka rawn sawi anga tichuanin tikhan a mak ka ti lutuk a Lalpan mi mawl te pawh a ti fing thei a ni tih kha keimah a rawn thleng a ni kha hna kan thawh dawn khan Lalpan an chhungkua a te ber atanga lian ber thlengin awm kim rawh se rawn ti ta tlat mai ni chu. Chuanin inneitu pa bulah chuan in fa te ber kha kum li vel kum thum leh kum li a kum zat vel chiah ka hre lo a, hei ka tang te kan tan tirh ai u deuh ang te hi nia khang mu tawh te kha kaih thaw ngai a nih chu. Lalpan kai tho vek rawh u ti a te an ding dar thap mai ni. A hnu inpuang lai kha an hmu ta vek mai ni chu. Chu a dahna kha an rawn sawi zel. Keiin khatiang an rawngbawlna kha an chelh thin a ni tih pawh ka hre lo a nih chu. Kha thulungbawm kha a awm a ni tih pawh ka hre lo. Mawl hmang takin tikhan min va thawh tir ta a. Chutah chuanin ka pi Lalpa bulah ka tawngtai phawt. Lalpa a van mak em em, engatinge hetiang em em thil a tih hma hianin i hriat tir lo ka ti ta ni. Lalpan ka hriat tir a, nimahselengin a ti lui a ni a ti ta nih chu. Chuanin ka pi engatinge tiang thil em em sualin a hetiang khawp a phuar tura ih tih a ka tia a, ka kal thui tawh em a ka zak a ni a ti ta nih chu. Ka khawngaih em. em em mai a ni. Chu bul inṭanna chu rawn sawi ka duh a ni. Kha sual hnathawh loh inṭanna kha Lalpa mi a ni a, amah pawh tual upa nupui a ni, Kohhran tual upa nupui a ni. Nimahselengin a a dam lo a, Lalpa hnenah damna te Bethel-ah te an kal a, an ṭungṭai ve ṭhin. Aw kha a dawng tlat mai leh chu. Kha a damna tur khanin i Bright Leila dawh rawh, tah chuan tui a lo tling ang a, Dam nana midangte pawh dam nan hmang chi tih aw a dawng a ni. An pa chuan Champhai mi Bright a rawn lei a, tui chu an dawh a zanah a lo tling ve ngei a nih chu. Chutichuanin chuanin a i a tikhan dam loh te pawh an sem thin a ni. Tichuanin aw kha a dawng leh thin a, chumi hmunah chuan in va kal ang a, sial an nei ang a, chuan in va tal ang a tikhan tiin bawng zawn khan tikhan chi hrang hrang khanin amah khum bet si khan a lo va hmu tlang vek zel a ni. Tikhanin kha rawngbawlna kha an han kalpui thin kha a ni a. Chutah chuanin upa te leh pastor te, Pathian mi ropui tak tak anga kan ngaih te khan kha thlungbawm kha an lo zawn an lo zawn thin, an lo zawnpui thin a ni. Chu rawngbawlna an lo pui thin. Chutah khanin an. Khami mi ropui pui pui mihring mit hmuh a ti mai ang, mi tha tak tak ang khan an lo kalpui thin avang khan Pininhliami chu Lalpan tikhanin a hriattir hnuah pawh a rawngbawlpui te kha a zak a, thil sual a lo ni aw dik lo ka lo dawng a ni tih kha a zak ta nih chu. Chuvang chuan Pathian mite kan fimkhur a ngai em em mai a, Bethel-ah te kan kal a, Rammu ten kan riak hmun hrang hrangah a tha e. Chuan Lalpa aw pawh kan dawng thin a ni. Chuti rual rual chuan Setana hian a aw min pe ve thin a ni. Chu chu a ni he Bible-ah khan fiah rawh u a rawn ti a chu. Chumi chu kan fiah thin lo a, kan hmang kawlh pawlh ta vek mai a nih chu. A pawi lutuk a ni. Chuanin tikhanin amah chu dama tura kan ngaih lai khan a inpuang a, thuthlung bawm kha Lalpa engtin nge hei hi tih kal tur kan ti a, thuthlung bawm chu hal tur a ti. Chuan amah pawh khan hal vat vat rawh u, min ti dam thei si lo, min ti thi duh bawk si lo a tia, Lalpa tu hal tur nge anmahni inchhung ami khanin bul a tan tur an pan hal ta a ni. Chuanin a chhungah khan an thuthlung bawmah khan Bible te kha lo awm a nih chu. Maw thil chi hrang hrang kha thu an lo thlunna kha a awm ve a ni. Tah chuan Bible hal tih khan kan phang ta a nih chu. Heta i kha thuthlung bawm zawnpuitu te khan i kal dik lo an zui kha an zak a niang ka ti mai. Maw in lam let ve mai se Pathian mi in em min rawn chhan chhuak a kan va lawm em tih kan kalsualna atan min rawn chhan chhuak a kan va lawm em an ti dawn emaw kan tih lai khan thiam chan Khawvelah an tum ta tlat mai nih chu mihring mit hmuhah. Tah chuanin i khatia i thuthlung bawm kan hal kha Bible hal tih hmangin Bible Society ah khu khawvel pumpui a nih hi maw Bible Society chu Bible Society ah khan tikhanin man tum man tir turin tikhan min hek ta nih chu a bawm zawn thin chuan chuan Lalpa hi chu a han fing khawp mai a Kohhran upa te kha biakinah Hruaikhawm ula tawngtai rawh tih kha a rawn dawng. Ui Kohhran upa te hi biakna a rawn kal ula tawngtai in ngai tlat mai a han ti a, kan tawngtai kha kan tawngtai dan dan a pakhat ber chaw ei a min ko thin tih min hmangaih em em a lang thin khan kan chungchang hmuh chu zel dan turin hman a tu a lo ni reng. Lalpa hma chuan engmah hi inthup theih a lo awm si lo a, rul ziang khan ka kut kha ti hian min rawn tih tir ta nih chu ti hian. Rul anga fing a vir vekin awm suh. Lalpa mite mit note khawihtu chu, aw Lalpa mite khawihtu chu Lalpa mit note khawihtu a ni. Kha mit thu kha min rawn sawi chhuah tir ta nih chu. Tichuan kha kha bawm zawnna a tel ve a, pu la tai a an hei enge an thawn bawl ang deuh an lo hman kha lo nih chu. Kha khanin a sahim nan a mualpho loh nan, kha rawngbawlna a mualpho loh nan keini kha mualpho turin min duh ta a ni. Tah chuan ka thiam ka rawngbawlpui te khan thiam thusawi chungin phone an che lek a, hmun dang dang anih an phone call kan dawng a ni. Lalpan phone ka rawngbawlpui te kha dah vek ro Lalpan phone khawih kha a phal lo. Thiam min chantir tu tur chu Lal Isua Krista a ni. Aman kan hma a hruai a kan hnung min dawlsak dawn. Thiam thu lo sawi suh u Lalpan a ti. In phone kha dah rawh u tih kha Lalpan min tih tir a, ka rawngbawlpui te pawh thiam thusawi a phal lo a, phone an dah vek ta a. Tah chuanin Pastor Khuangliang Pastor khanin kha thuthlung bawm englohna kha biakin ah hawnna te kha program te kha a lo neih tir a hunpui an lo chan tir si kha kha rawn tei thla. Khami pi nun leh mi pasal bulah khan i nupui an rawn that a, FIR thei lut ta che an ti, kan tanpui ang che an ti ta a ni. Mahse lengin Lalpa in leh a lo hmakhalh vek tawh. Kha a inpuan dawn khan an a fate an chhungkua te ber atanga lian ber thleng khan Lalpan kha kan hnathawh kha hmuh tir rawh u a lo tih kha thudik tantu ah a pasal a fanau te kha Lalpan min hmansak ta tlat mai nih chu. Lalpan min han hnehsak a, Lalpa inpuanna zawng zawng an hre vek si a, Lalpa mite an ni. Ka ti thei lo a ti ta tlat mai ni chu Phuzakhuma khan chuan zel pawh kan tang ta lo va ti hian Lalpa hnehna a chang a ni. Chuvang chuan tun hunah hianin Lalpa ringtuten nasa takin Lalpa kan au thin a ni. Mahse kan ralthuama Lalpa min pek he Bible hi kan thlah tham si chuan eng tihna mah a ni lo a nia, a inkawp tlat tur. Chuan a tam takin Bible ringawt hi an ar chilh a, chuti chuan Jakob-a chhiar ang chu lai an an hre zut zut lutuk a ni, an keu nghar phur phur a keu loh pawn an sawi thei a ni. Tawngtai nan thlah tham leh si a, engtin nge Bible in a ti? Hriatna mai chuan min mi a ti hlum a ni a ti leh a ni. Kan hre hlur mai a, kan thi leh daih thei bawk a nih chu. Chuvang chuanin Bible kan thlah tham a, kan tawngtai vak chuan aw dik lo kan dawng a, kan kal sual ang a, Sualin min phuar dawn a lo nih chu. Chu chu he thlarau indona hi Zoram mipui hian kan la man lo em em mai a nih chu. Tun hun he i hun thar ro thleng tur maw last chance harhna ah hian he thlarau indo hi na nasa takin a thleng dawn a nih chu. Pathian mite kan inpeih a ngai a ni. Lalpa mite lawmna ah chuan sual Setana kha a rawn lang ve dawn a nih chu. Chutah chuanin i a kal lohna turah kan kal ang e, a tak a aiin a ang a nia aw, Lalpa tak tak aiin. Kelka harna ah khanin mawnghrek lam hi Lalpan min pe a ni. Chuanin ka lama ui Lalpa ka upa ve tawh bawk a, ka zak em a hei chu a tinawm lutuk a, thlarau dik pawh nih ka ring lo, ka duh lo ka ti a ni. Mahse ringin Lalpan khatah khan Sakira kha min rawn Ngaihtuah chhuah tir. Khang Sakira te pawhin mawngsek nalh tak tak an tia, khawvelah ram an la thei entu khan tam lutuk a nih chu. Chu chuan Setana lamah a hruai thei a nih chu. Khatiang bawk khan Lalpan khang hmanrua kha Lalpa lama hawi turin hmanrua Lalpa pawn a lo hmang ve tho a nih chu. Chu Bible-ah chuanin Thil pahnih zelin a rawn kal kawp a nih kha. Maw tisa leh thlarau hi a kal kawp tlat tur a ni, then hran theih a ni lo a ni. Tunah mi tam takin thlarau ramin ka kal tawn tia tawngtai a ngai lo an ti. Thil tha tih kha an hmu chhuah. He leh tisa an awm a nih chuan eng anga thu tha pawh sawi mah se a taksa nge Isua Krista he a taksa tisa ah a lo chang a ni tih tantute chauh kha a ni lo mi thlarau dik a rawn tih kha. Chutia ni chuan kan tawngtai lai te hi maw Lalpa kan bia a kan kun lai te hi an hmu tur a ni, tisa ah kan chantir ngam tur. Chutia a nih loh chuan thlarau nunin ka lung tawh tih vel ang kha he Bible a rawn paih thla vek a nih chu. Chu chu Pathian thlarau hruai a kan awm loh chuan kan lo hrefiah lova sualin min bum a tum thin a nih chu. Tichuanin tun hunah hianin Lalpa Pathian In a mite ralrinna thu puang tawh turin min duh a, he Sialhawk pawh in van nei ka ti a, he sermon hi engtikah nge ka sawi chhuah thei ang aw sang nia ka rawngbawlna hi ka ti, tunah in nawm hmasa ber a nih hi. Chuvang chuanin in van nei ka ti lutuk a, he sermon hi maw Lalpa in mit zawng mit mina zawng bulah cheh a phal lo a nih chu, ti ti ram ang ten sawi a phal lo a nih chu. Chuvang chuan tunah hian thlarau chang mek te pawhin awm thei e. Lalpa Pathian nina tih tur a tih chu hei hi ka hriatfiah theih dan, ka sawi thiam dan chu a ni a. Tunah hianin thlarau ram atangin bawng ka la ngai va ti ta ang ila maw? Lalpan min hriattir se bawng ka la ngai, bawng ka la ngai tih min va puan tir chuan a neitute chhung lamah Lalpan a lo hriattir ve ngei ngei tur a ni, a inkawp tur a ni. Hriattir si lo an lo kal ringawt chuan aw tisa leh thlarau a inkawp tlat tur a tih ang khan a inzawm zel tur. Chu chu mi thlarau mi tam takin inpe kuangin anmahni a hnung a thawk si lovin an va ti ta thin a ni chu. Mite an inseng so ral mai mai an khawngaihthlak awm ka ti a ni. Engmah kha khan rah chhuah a nei chuang ngai bawk si lo a nih chu maw an ei nik a, an haw daih chu chu ni mai. Mi chhungkaw tan harsatna kan va thlen thei a nih chu. Tah chuanin vawikhat hi kha Upuia khawn a hriang a, Chawhte ah rawngbawlna kan nei ta a ni. Aw, inkhawmpui lian a nia, tah chuan follow up speaker ah min lo hmang ta a. Thutiam rin, Pathian hnena thutiam Hlen lo in chhungah Lalpan min han dah lut chu a lo pawi lutuk a. Tah chuanin. Fa an nei a, an fa hmasa ber chu a thi ta i a pian tirah a thi ta a nih chu. Lalpa fa min ti leh la i hnenah lawmthu kan sawi ang tiin Lalpa hnenah fa dang an lo ding. Lalpan fa chu a pe leh a, a malsawm a pe a, a Lalpa'n thutiang khan theihnghilh ta daih mai a nih chu an ti lo ta char char. Chuanin an fa A pek leh nau chiah chuan i naute an nei leh dawn a, chu inkhawpui kan neih lai tak chuan thi hawrin ni khuhreloin a awm ta ni chu kei Lalpan tawngtai dam theihna min pek ve vangin ka kutah min rawn ko ta a ni. Chutah chuanin Lalpa thu an tiam an hlil lo vanga kha an chunga thil thleng a ni tih kha min rawn au chhuah tir ta a ni chu. Chu anmahni khanin A dik ta thlap mai nih chu an lo tiam a, an lo la ti lo a, lawmphun sawi ta rum rum mai nih chu a nunna kha, an nu nunna kha chhanin a awm a, an hlim ta em em mai a ni. Chu a inkawp zel a nih chu. Thil hi Lalpan awmze nei lovin thil a tir ngai lo va, thu te an puang vak vak a, a inkawp lovin an puang a, mite an ti buai. Chuvang chuanin tun hunah hianin Lalpan min tir a nih chuan awmze nei thil tih neiin a lang tur a nih chu. Chumi loah thlarau bo saltan ka chhuahna duh tur a nih loh chuan ram thar nghak tih vel mai mai maw? Hun tharah ka chuang kai dawn tih vel mai mai kha chu Lalpan a hnawl dawn tho tho a nih chu. Eng angin lo chang 70 mah silingin a hnawl dawn. Chuvang chuanin I he hun thara kan tih tur pawhin engtin nge ti? Thlarau bo te chhan chhuah zel a ni, van nun an neih theihna tura chumi thawk kawp tur chuan a ni, a kawp lo a thawk te tan chuan hmun an chang dawn chuang lo. Thlarau bo hi kan hnutchhiah em em si ang a, keimahni hi hun thara ram thar lo awm tura thu vum thur kan tum ange, kan thu vum thur dawn lo. Zungawl vei te, naw chi zar te zawkin min kal khalh dawn a ni. Chung chuan sual hi an inhria sin, sim ngai hi an inhria sin. Pathian mite awmkhawmna ah te an awm ngam lo va, thu an ngaihthlak phukin kil khatah an lo awm thin a ni. Chu lut ngam lovin an suh Lalpan chu chu lawm. Thlarau Thianghlimin min fan chhuak chuan ka thiam lo leh a zia hi a ni min chhui chhuah thin ni. Thlarau Thianghlimin a fang chhuak tak tak che a, Lalpa Thlarau Thianghlim a nih tak tak chuan i thiam thu kha a chhui chhuah sak ngai lo vang che. I thiam lo zia a chhui chhuak che anga chu chuan simna tak takah a hruai lut che anga kawng dik a kawh hmuh ang che. Chumi tur chuanin tunah hian ka thalai pui hei thalai tam takin awm a nih chu, Lalpan a mamawh tawh a nih chu, he inkhua ngei pawh hian thawh tur a tam a nih chu, zia chu hlimthla a ni. Kha si chan maiah khan duh tawk lovin a tak thu takah kha tisa ah kan chantir dawn a nih chu, tuna Bible a kan chhiar ang khan kha Thlarau Thianghlim ina a lo hruai tawhna kha tisa a in chantir hma loh chuan thu tak a la ni lo a nih chu. Chu chu thu takah in hruai lut zel ang a, tikhanin hei hi in hriatthiam nan pakhat kan sawi leh ang e, hun ka lo hmang heh deuh a nih pawn min lo hrethiam ula. A chhan chu thalai te hi ka vei a, Lalpan min vei tir a, chuan thlarau dik Lalpa tana thawk nghek si, aw dik lo dawng hmang tawk te hi Lalpan min vei tir si a, chhan chhuahna min thawh tir bawk si a ni. Chuvang chuanin i Lalpana i rawngbâwl dan tur min hriat tir, ka inchhungah bul ka ṭan ang. Chuanin ka inchhungah ka ṭan ang a, ka ṭhenawmte ah a lang ang. Chuan khawtlangah a lang ang. Chuan ka ram ṭhenawm hnaihah a lang ang. Chuan ram a nih chuan keipawh Lalpan Sap rama rawngbâwl turin min rawn thlang a, hei passport te ka nei tawh a, ka kal mai dawn a ka maw ka tih lai Burma ah pi Remsiami kal tlangin Manipur nu kal chang khan min han hruai a ni. Lalpa America te ka kal dawn tawh maw tih a Burma tih tih kha ka ti ta a ni. Mahse Lalpan i ram ṭhenawm hi ka han thiang lo min ti tleih. Lalpa ah hian thlarau dik tak hruai kan awm chuan kan hlei a phal ve lo a ni. Chuvang chuanin inchhung khawtlang vei si lovin khawpawl te kan lo va vei hmasak chuan pui teh mai a nia. Min kal sual thlarau in a hruai dik ngai lo. Lalpan a her a her a, a let tir leh tho tho a ni. Ngaw ser tlang ni 40 Lalpan a mite heh kal tura a ti. Kum 40 lai an kal ang khan maw kan kal daih thei a nih chu. Thuawi hi a pawimawh em em a ni. Lalpan thuawina hi a duh a ni. Chuvang chuan tun hunah hianin i thalaite bula ka sawi duh chu hei thlarau hlimna khuang vel hei tawng hriat loh kha ka ti ve dawn hei hi an nge ka lam ka hrethiam chiah lo a a tawng mawi dan ang hi hei tawng hriat loh zai ang hi maw. Hetiang hi Lalpan hmanrua a hmang duh a ni. Kei pawh ka inzir chhuahna Lalpa rawngbâwl ka bâwl dâwnin Lalpan min hman sak tlat a nih chu. Ka hrethiam ve ngai lo va, an lam ṭhin a ka ṭhiante chu dar hnih te, lawmthu sawinaah te kan kal a, an hlim thei a ni. Mahse kei chu. Ka thinlungah hrim hrim hian mite puihna hrethiam lo mah ila i ka pui ve tawp thin a ni. A sirah hian kut ka lo beng ve mai mai thin a ni. Chuan mite ka tihbuai ka hlau a, engmah ka hriatthiam loh vangin a lai rum bul sir deuhah pawh ka awm ngam lo va. Thlarau Lalpana a chantir te ka tanah ka hnawksak a ni tiin a sir deuhah kut ka lo beng ve mai thin a ni. Dar hnih te dar thum an thlen pawn ka nghak ve thak thak zel a. Tah chuanin le lawmthu sawina ah khanin Lalpan khatia an lam lai khan a laiah lut rawh rawn ti ni kei hi ka lam chak ve hianin ka ka ngaihtuahna te hi nih palh takin ka ti ka fiah ta ni chu ka ti nung a ka aw dawn chu Lalpa i aw nih chuan ka ke ah hian thuneihna rawn nei rawh ka ti ta. Chuanin ka ke kha hei nge a rawn kaw kalh nawk nawk a, ka perh lai pawh ka hre lo, Phuangpu bulah chuan ka lo va lam ta nih chu. Vai lama ka lam khan Phuangpu khan vai hla nalh em em mai kha a sa a, Sap lama ka lam leh Phuangpu khan Sap hla nalh em em kha a sa nih chu. Mizo lama ka lam leh Mizo hla nalh hla kha a sa a ni. Phuangpu nen khan kan inti chak tawn a nih chu. Chu Thlarau Thianghlim hnathawh ah chuan maw kan chak tawn thin a ni, inhuat inkhei tih vel a awm ve lo a nih chu. Hlimna a ni si a. Tah chuan tikhan kan han lam phah mawi takin ruh nei lo ang mai khan ka lam ni. Keimah ka in en khan nalh ka inti lutuk a nih chu. Khatiang kha ka la lam ngai si lo a ni. Chuan ui ka nalh kha ka inti lutuk a nih chuan rawn kal ho khawchheh tam tak khan awm an khawchheh vel lawm thusawi nan rawn kal a ni. Thang ho pawh khan mawi min ti ve lutuk a nih chu, lam ka hmuh zawng zawngah mawi an la ka la ti ber tih te pawh ka dawng ve a ni. Khatia ka lam lai tak khan ka hma lamah hianin thlarau lam ve tho pakhat khan min rawn kir suk suk mai nih chu ti hian chuanin Lalpa ka pian thar ropui sa he lu hi thlarau sual chang nge ka ning em em ka ti ni ka thinlungin ka tawngtai nih chu. Chuan ka kut kha Lalpan min rawn thlak danglam sak ta. Cross ang khan tian min rawn tih tir ta. A hnung lamah zel khan min vaih tir ta nih chu chu cross chu. A tlan chhe ta inchhungah khan a tawpah phei chuan bang kil lamah a awm ta. Chuan Lalpan cross kha hma lamah vai a phal lo. A hnungah zel vai a ngai khan a ai kilah tian vai inhnawh kha a ngai tian ka vai leh ni thei leh thei lovin a tlan chhuak leh ta ni. Chuanin min rawn hrilh ru ta ni. Ka na em mai a laiah khuan lam rawh ka ti a. Khatia Lalpa faka kal a min rawn keng vak na nana kha chu thlarau sual chungah khan ka ngai ve ta a ni. Lalpa lah mu rawh te min ti a, ka mu dawn nge ka ti. Lalpa kha ka rawn tlat a nih chu. Chu engkimah tawngtai leh dilin a tih kha lamna hmunah pawh dil tur. Khawi hmunah kan chhuah pawh dil tur Lalpa hi maw engkimah ti si hian tawngtai leh dilin kan engkim lo thin lutuk a nih chu. Kan motor chuanna ah kan kal kawng kan kal lai pawn mi kan biak dawn pawn Lalpa ka mawl si a, i ka biak dan tur min hrilh rawh tih mai tur. Fing hi kan inti lutuk a, Lalpa hi kan kan rawn khat lutuk a nih chu. Pathian mite hian maw chuanin tikhanin i kan rawn kha Lalpan mu rawh min rawn ti ta nih chu. Mi thu te chu hei nikhua hre lo in a rawn deuh nuaih hi maw kei chu nikhua kha ka hre bur sia ka puan te kha ka veng tha a. Kan mu ta ni. Tah chuanin kha nu kha a rawn bawk ta ni chu ka chungah khan. Chuan Lalpan a dam tih min rawn hrilh a, a dam tih velah kha nu khan ka kut a rawn la a, nui sangin min rawn kai tho a nih chu. Kha zia kan chan kha darkar hnih vel a nih chu hla maw tawng hriat loh hla hmang khan a nuam tawp a. Chuanin kan han chhuak kha Phuangpu te leh midang mipui thlirtu khan i thinlung thianghlim zia kha hnehna i chan kha i hria em min ti. Ka thinlung thianghlim pawh ka hre lo a, hnehna ka chan pawh chu ka hre lo a ni chu thlarau hruai tawpin ka awm mai a ni. Chuanin tikhan kan haw ta a, zan dar khat vel aniang kan haw ta a, ka mut dawnah Lalpa kha ka thlarau sual chang nge, chhan chhuah ngai nge eng nge a nihna kha min hrilh rawh, chhan a ngaih chuan chhan ka duh a ni ka ti ta a nih chu, a tan ka tawngtai a nih chu. Lalpa aw kha ka dawng nghal mai lo a, ka mu ta a ni. Zing kan tho a. Ka hmai te kan phih fai chu pawn a ka va chhuak chu gate ah mi rawn kal kha ka hmu ta nih chu. Chuan mi rawn en ding a, a rawn kal a, ka lam hawiin a rawn kal char char a, mi rawn ka bulah khan inthlahrung deuh ka mit pawh en ngam lo kha ui en tih Lalpa mi kha i ni ring a, Lalpan nizanah zan khuaiin ka muhil thei lo, ka mi a ni a ti a, i bulah ngaihdam tih la ngai, Lalpa mi lo ni si a, u hrehawm em em in ngaidam rawh a ti ta nih chu. Tah chuan Lalpan ka ka kha rawn hmang ta ni. E Lalpa mi nang pui ni lawm, ka inzir chhuah nan Lalpan sualah a hmang che nih kha a ti ta nih chu. Chu, kan inzir chhuahna turin maw kan lampui te kha sualah a rawn hmang thei, chu chu mihring lama i lak luh vaih a nih chuan thlarau dan i bawhchhiah ang a. In tuar ve ve dawn, in puitling dawn lo a nih chu. Chu chu lawm thlarau indona inkhawmpuiah te lo awm phah thin. Tisa in engah tinge an lak luh thin a ti ni Lalpan. Tisa lak luh tur a lo ni miah lo a, Lalpa enge hemi hmang hianin zir chhuah tur ka neih lo tih tur a nih chu. Chu chu tisa kan chantir dawn chuan rawngbawlnaah kan kal a tiraw? Min min lo sawi chhiar min lo tirh tirh theh ta a ni. Dik lo pui puiin min lo ti a, an hma lama cross sign chu kan hmang tur a nih loh chu kan va chhuah chhal nghal ve pung pung tur a ni lo. An hnung lama cross Lalpan min vai tir chu an hriat loh a, an tan tlaivarin emaw tal pawh kan tawngtai sak phawt tur a ni. Chutah chuan Lalpan an thinlunga Pathian mi ka nih zia a rawn hriat tir anga ngaihdam dilin inhrethiam tawn min hlim takin Lalpa rawh kan pawl leh mai dawn alawm. Chutiang a nih loh chuan hmelma kan insiam phung mai ang. He thlarau dan hi hriat a ngai tawh a nih chu tun hunah hian he harna lo kal turah pawh hian fakna thil tih theihna Lalpan a rawn hmang dawn. Chutah chuan inzir chhuahna turin thlarau danah sual a rawn siam dawn. I mihring takin i ngei anga a bulah te i lo thu peih lo vang e he hunah hian. Kha dan kha heng ralrinna hi Lalpan pek tawh chu u a duhnin chu fakna thil tih theihna inkim dawn avangin he harhnaah hian chuan sawi tur chu a la tam a mahse vawikhata sawi cho chu luak te chhuak thin avangin kan duh tawk phawt ang a, Lalpan a thuchah kan sawi pek man min sawm sak rawh se. A ruk te hian nghahhlelh ve em em hi ka lo nei ve tlat hmel a thinlungah hian mahse ka sawi lem chuang lo a chuan ah nghahhlelh ve viau si khan ka kal chuang bawk lo a chuan nizanah khan ka muhil thei miah lo ka mu lo hrim hrim zan khuaiin Ka thu tlei var thak a, chuan ka tawngtai ngat awm a, chuan Lalpa engtin nge engtia awm tur nge pawh ka hre bawk si lo, engtia min awm tir nge ka duh le ka tia Pathian ka rawn a, tah chuan Bible chang kha min rawn pe a, Bible chang min rawn pek ber kher lah kha ka hriat ngai pawh ni lo a. Isaia bu 25 tal khan ka chhia lo chhiar mai dawn nge maw ni Jerusalem tih thu kha ni ta maw? Chu chu min rawn pe a kan chhiar kha a ngaihna pawh ka hre chuang lo a, ih vaukham na nge pawh ka hre lo a. A awmzia kha hauh Jerusalem tuna Pathian Lalram lo ding chhuak tur hauh mahse chu Jerusalem dotute Pathian a hremna a thinurna berhbu a neih kuakna tur ang chi ti te khan keimah chuan a awm a maw? Chu chu ka hrethiam chuang lo a, Lalpan nangmah nia han chhiar ula ih a awmzia te ih thlarau beng atang khan Tih a awmzia hre tur pawhin Pathian te lo rawn ve ula, kei pawh a dawngtu ngei mai pawhin ka hrethiam chuang lo nih chu. Chuanin aw pu 20 bawk lo a. Chuan zingah nizan khan ka rilruah chuan tlang thianghlimah hian hnehna hnehna han puan hi a ngai tlat mai a, indona hunah kan awm si a tun hun chu Pathian indona a nia, Lucifer leh Pathian an indona. A vawr tawp kan thleng tawh si a, chuvangin hnehna kha han puan hi a ngai si a keimah ah hian. Mahse ka mihrinna a zam ve em a, dar hnih vela han au kha ka ngam bawk si lo a, khawvar chu kan nghak a, khua a var a, awm ngaihna ka hre bawk si lo a. Tlang lam chu ka pan a hreh chung chung chuan tlang thianghlimah chuan ka hreh lutuk hi ka ri tawngtai a, Lalpa ka van huphurh tak. Engtin nge ka tih ang te kan tia, mahse ka au chhuah ngei kha a ngai bawk si a, tikhan hnehna chu kan han au a, indona chu Lalpa indona a ni, hnehna chu Lalpa ta a ni tih kha ka han au a, tikhan ka haw thla leh mai a, thil dang pawh ka au chuang lo va, min pek kha ka han ti mai a nia. Lalpa hi a thu ah chauh hian a dam a, a thu ah chauh hian a awm si a, chuvangin a thu awih mai tur hi kan ni a. Tun hun indona, Lucifer leh Pathian indona hun hnuhnung ber a vawr tawp kan thlenna a ni. Hnehtu ni a ding chhuak tura a koh leh a thlan kan nih na hi kan inhriat chian hi a ngai. Lalpa min koh dan hi a mak hi ka ti thin. Hetah. A fapa Lal Isua Krista min lo thlanna te, a thlanna te chu a ko va, a ko va te kha, aw a ko va, a huat lawka te kha a ko va, a ko va te kha a thlang a, a thlanna te kha thiam a chan tir a tih te kha Bible ah khan a lo awm a, kei chu Bible hi a bung leh chang te ka hre ve lem lo a, ih han sawi mai tur hi ka hre lo a, mahse ka hriat chhun hi ka thinlungah hian hian. Tih Pathianin min dah sak ve a ni mai a, chuan chuvangin a tun hun a nausen lo piang ih te hi awmzia hi a ni, a a ropui hi ka ti hrim hrim a tun hun hi ih hemi hun hman hi mahse a ropui ti viau mah ila enge keimah ah a ka rawn tel thei chuang lo va mahse tun hun awmzia. A thlarau a hetah min lo hriat tir a, chu thlarau chu enge a lo a lo hmasak kha a lo ngai si a, thlarau khan hun tun hun ih awmzia hi min lo hriat tir ve nih chu keima tawkah ih hun riat ram tun hun riat ram serh dan nawn lehna thinlung serh dan nawn lehna harhna hnuhnung a nih chu. Chu hun chu a ni tawh si a, tah chuanin enge tih Ephraim, Ephraim thawh lehna han tih te hi a ropui ka ti a. Chuvang Lalpan Krista, Kristan Kraws a a hrin te, a hrin chhuah te, Chu thawh lehna tur chu ni bawk si a tuna Ephraim thawh lehna hi chuvang a ropui em em a nausen lo piang te kha ka rawn hre leh a, a mak te ka tia chu chu nizanah pawh chuan hetah ka ngaihtuah a Lal Isua lo pian dan te kha ka thinlungah khan a rawn kal a ni. Nula thianghlim a rai dawn an han tia, nula thianghlim kha enge Lal Isua pai tum khan an lo inti thianghlim a ni maw? Ih rimtui te an lo inhawih a, an lo inti thianghlim a ni Lal Isua pai tum khan. Mahse Mari daikil kar mi mi tlawm te hnenah khan a rawn thleng tlat mai si lai te kha kan ngaihtuah tun huna nausen lo piang Tuna kohhran tak lo ding chhuak tur zawk, Jerusalem thar lo ding chhuak tur zawk hi hei hi kan hmu thiam lo vang tih te hi ka hlau a. Tun hun chu thlarau benga tih tak zet a Lalpa hi i kan au a, kan i thu te pawh hi kan ngaihthlak te pawh hi a ngai a. Chuvangin kohhran i a rawn sawi a, i Bible ah pawh Tih he lungpui chungah ka kohhran ka rem chang a, mitthi khawpui kawngkhar pawn a rawn lo vang a rawn ti a ni. Chu chu tuna kohhran ding chhuak tur hi a ni si a. Tih chu chu tunah hian nausen a lo piang a, chu a lo piang nih chu chu kohhran chu Kristan Kraws a hrin lo pian chhuahna tur kha a ni si a. Chuvang Kristan Kraws a hrin ka ni. Ni turin keimah hi ka inbuatsaih a, heta tanga i ka ka inhlih thlak vek kha ngai nih chu inhlip thla thiam apiang te thawh lehna hun an tawh si a, chuvangin a a chumi a chumi khami tih lam awm tawh lo Pathian Lalram lo ding chhuak turah chuan. I chu chu ka rilru hi nizanah chuan ui a rawn kal nasa lutuk a Pathian thu hi ka sawi thiam vak chuang bawk si lo a, tun hun riat ram a Lalpan thlarau kha min lo hmuh tir ve te ti hian i enge an rawn chang chhuak ka ti mai a, chu chu a hun a lo Hun bi nei a nih tlat avangin a hun bi a lo thleng tawh a, chuvangin chu kohhran tak lo ding chhuak tura chu tunah hian Lalpan a rawn hawng, a rawn herh hawng ta a ni tih hi ih ka thinlungah hian a lo awm a. Chuvangin ih Lucifer-a ih dova hneh tura A aiawh a nei lung a ding chhuak tura a koh leh a thlan kan ni tlat a, min thlan chhan leh min koh chhan te kan hriat chian hi a ngai em em mai a, chuvangin vawiin niah hian a ka rawn chho ve tawp a, eng nge ka tih dawn pawh ka hre chuang lo a, Pathian te chu kan rawn ve tho a, keimah engmah awm chuang lem lo mahse ih a Lalpa i i duh ang zelin min awm tir ang che tih kha ka inhlan ve tawp a, chuvangin nizana ka boruak tawn te tun hun boruak a keimah awm ang te kha rawn buan chhuah ve hrim hrim kha ka duh avangin ih tawi te in chu ka rawn sawi ve lawk a ni.